Hlasak khan min khawih hle mai a, Pathian min hruaina ni lo se, vawiin tlaiah election hmaah zpm mipuite hi helai lo pungkhawm tur hi heti zat hi kan neih ka ring lo. Kan candidate ina a auhkhawm tur ni se kan neih ka ring lo. Ama kutin min hruai a, tun hi kan lo thleng ta a ni. Mahni lawk khan helai biakinah hian thu ka sawi a, KTP programme a ni a, a boruak a danglam khawp mai. Tunah political party inhmuhkhawmna thu kan sawi leh a, amaherawhchu Ka rilruah he party-na thil tum, ram rorelna Pathian ram thleng rawh se tih hi a thlen dik dawn chuan Kohhran mi kan tih te, Saukhawpui thiam kan tih te, Kohhran thalai mi kan tih te hi he politics-ah hian an zuan luh a ngai a, Mizoram hi kan siam tha dawn a nih chuan tute kutah emaw kan dah thiang lo va, huaisen takin Sawiselna a awm a nih pawhin kan pal ang a, hmuhsitna a awm a nih pawhin kan tuar ang a, fakna a awm a nih pawhin kan dawngsawng thiam ang a. Chutiang nen chuan Mizoram siam tha tur hian kan chet chhuah ngai tawh a ni tih hi ka ngaihdan a ni a. Tunah chuan a hmawr kan bawk dawn ta a, vote thlak hun kan lo thleng hnai ta a ni. Aizawl West hria Aizawl West One ah phei chuanin tun hi Kan hun hnuhnung ang a ni ta a, a lawmawm ka ti. Kan hma bak hi a engin ka hria. Uar taka sawi ka tum a, kan bul tan dan a fuh loh deuh avangin a ki te pawh a lo hniam ta deuh. Engpawh ni se, tun atanga hun rei lo te ah hian zpm sorkar a piang tawh dawn a ni tih hi a puang hmasa pawl ah hian han tang hrim hrim a thain ka hria. Kan boruak a tha. Hmun tin atangin boruak tha hlir kan hria. Nizanah kan thianpa pakhat Mizoram politics ah chuan thil hre ve tak nia ka hriat. Tin, a nihna takah chuan zpm pawh min awn lem lo nia ka hriat hianin zan dar 12 dawnah khan Tete zpm hi an sawrkar ngei dawn tih hi ka nem nghet ngam ta, a rawn ti a. A sawitu pa nen khan an inhmeh vak lo a ni. Politics ah chuan a tel tawh lo nangin keini lam tang hi a nih lo tih ka hre thei a. Amaherawhchu sawiah chuan i ka rin lo deuh deuhna atang hian kan biak kual hianin tun dinhmun hi kan thleng a ni. Engpawh nise heng zawng zawng hi Keimahni thawh chu a ni lo. Kan block hruaitute thawh chu a ni lo. Party worker te kan thawk rim em a tia kan thawh chu a ni lo. Kan candidate thawh chu a ni lo va. Min hruaitu hi awm tlat nia ka hriat avangin vawiin tlaiah hian keini hi chapo thei kan ni lo. Heng zawng zawng hi a boruak hi min thawhsaktu avang a ni. Kan sum neina tlin lo. Kan thawhkhawm tak meuh meuh a ni. Kan elpuite neih zat kan hria, an thil tih dan pawh kan hria, chung zawng zawng chu kan hre lo, kan chung zawng zawng chu keinin kan do hneh zo lo. Amaherawh chu min thawhsaktu a awm miau avangin vawiin chawhnuah hian phur takin inthlan hi kan hmachhawn dawn. Zpm chuan vote thlak kan chak tawh a ni. Chu aia kan nghahhlelh chu vote chhiar hun hi kan nghakhlel tawh a ni. He kan thenawm bialin nia ngenna kan siam duah zaninah hian inkhawm banah hian kan campaign kharna hun leh lawmthu sawina Pathian hnena lawmthu sawina hun Vaivakawn Auditorium ah sawn kan hmang dawn a, in lo kal ve vek dawn, ka sawm lo chu in lo kal ve vek a ngai. Sorkar thar kan siam dawn chuan kan zavai kan tih ho a ngai a ni, lo kal ula tichuan sawlaiah hun kan hmang dawn a. Thusawi pakhat a awm a, bak zawng chu Pathian fakna hla kan sang a, Pathian chawimawiin hun kan hmang ang a, lawm thusawi tawngtai rualna te kan hmang dawn a ni. Chu hunah chuan zpm zawng zawng, West one, West two, West three a awm chuang lo. Mizorama zpm zawng zawng leh min puitu zawng zawng zpm a tel remchang lo te, tin party dang mite hial pawh kan sawm teh ang. Zaninah dar riatah kan han ti a, Mahni kohhran theuh inkhawm banah in lo kal mai ang a. A bial bik a awm tak tak chuang lo a, kaihruaitu ka bial kan ni nangin vawi lamah pawh headquarters lam te pawh kan hriat tir a, a thei apiangin min tawiawm ro kan ti a, ka hnungah hian kan GS leh kan secretary te an awm bawk a, chuvang chuan an ni phalna in kan sawm che u a ni. Engvangin nge zpm chu in phur viau mai min tih chuan nichina sawi ang khanin khawiah emaw hian thawktu a awm a, Ei phur lo thei lo hian min nawr a ni. A mak ka ti khawp mai a, a boruak awm dana hi kan bialah te pawh a ni tho. Mi thil tih duh dan te, mi chet dan te kan hria, vawiin tlaiah hian a phawrh chhuahna hun a ni tawh a, ka hriat loh vangin ka sawi duh lo mai a ni. Dam lo an kan dan zawng zawng te, dam an kan dan te thlengin ka hria a ni. A pawisa zat te chu SEDP tluk thuak thuak an insem tawh ni tunah chuan. Amaherawh chu heng te hi Pathian khawngaihna zarah sem loin kan ti thei ang kan ring, min thawhsaktu hi kan ring tawk a, Pathian zarah liau liau hnehna kan chang ngei ang tih pawh kan beisei a ni. Ka rilru awm dan takah chuan. Kan ram dinhmun hi tunah hian keini ho hi kan thawh chhuah a hun ta. Kum 36 te meuh mai political party pahnih hnuaiah kan awm ta a, an thiam ang zawng zawngin min hruai tua tun hi min thlen a ni. Thil tha tam tak an thawk chungte chu a lawmawm kan ti a, Amaherawh chu state dangte nen kan han inkhaikhin thin a, India economy than dan te, India rama in hma a sawn dan te kan ngaihtuahin tunaia tha zawk hian Mizoram hi a kaih hruai thei ang tih kan ring a, tunaia tha zawk Mizoram hi a awm thei ang tih kan ring a, chu Zoram thar chu kan thlir a chu thlen tir turin zpm hi a sorkar a ngai a ni. Kum 36 kha kan han thlir kir a. Ka rilruah chuan he thil hi a awm a ni. Kan sa thei a nih chuan rawn sa nghe nghe ula thain ka hria. In inrin lawk loh chuan tih ngaihna awm chuang lo a. Aw ka pianna leh ka sei ka seilenna ram engvang nge i lo rum le? Duh thu leng i sam sual vang em ni? Heti kau a inat le kan inti a ni. Amaherawhchu zpm kan sorkar tawh dawn a, Tho la ding ta che, i hliam a dam e kan ti ni. Zoram mipuite i tho ang u tunah hian tun atanga hun rei lo te ah vote kan thlak dawn. Khawngaih takin tuna la zpm ve ngam lo te pawh hun tlem te kan la nei. Lo tel ve ro a tha thawh tu ah lo tel ve ro u. Zpm ah senior leh junior a awm tak tak lo. Vawiina official candidate nia rawn ding chhuak pawh hi May ni khata mi mai kha ka la ni. Kan la thar khawp mai. Chuvangin hun rei lo te kan neih ah hian chawlhmun mipui chawlhmun mipuite leh Aizawl West One mipuite lo tel ve rawh u. Party danga mi pawh rilru zpm tawh si, amaherawh chu ka pu party a ni si a, ka pi party a ni si a ka kalsan rem lo. Ka pa khan a dam laiin a lo vuan tlat si a, ti ringawt a awm hi a hun tawh lo va. Tunah chuan ram thar ram tha zawkah kan pek lut dawn hrep a, chutah chuan a neitu a tel ve turin kan sawm cheu a ni. Tin a then chu sorkar hnathawk te zpm ve chak em em rilru zpm si kha in awm. In tan thawh chhuah harsa nih pawhin in vote thlaknaah khanin tho la ding ta che kan ti tho a ni. Kan duam hret teh ang. Party danga mite pawh a kan party em han chhuahsan chu tih hi phone call kan dawng ve nasa a ni. Nangni pawn in dawng tho in kan ring. Amaherawhchu chu tun tum chu ngawi rengin kan pui dawn cheu titute kha Kan lawm e, kan ti ni vawiin chawhnuah hian min pui dawn avangin kan lawm e. Neutral duh lam lam hawi thei, a chang chuan he lam vote a, a chang chuan a lehlam vote thin te khan tun tumah chuan zpm kan pui dawn cheu min ti, kan lawm e kan ti nu a ni. Kan hmaah hian vote thlak hun kan thleng tawh dawn. Hun rei tak chhunga tak takah chuan a thawk rim te chuan an lo thawk tawh. Candidate tha tak kan nei a, Mizoram pum an nih hian an fang tawh a ni. Thenawmah kan leader a awm a, Mizoram pum an fang tawh a ni. Kan GS te, kan party worker rual te hian vawi tam tak anmahni sum sengin an lo thawk chhuak tawh. An thawrim ran tel thei dawn ta. An thawrim ran tel thei dawn ta. Tun atanga hun rei lo te ah hian sorkar thar. Mipui sorkar a lo ding dawn. Chu chu kalphung tharin a kal tawh dawn a ni. Chuvang chuan Aizawl West One chu a neitu i nih kha. Khawngaih takin theihtawp lo chhuah rawh u. He bialah hian zpm candidate Pu TBC Lalven chhunga i lo thlang tling ula, inhnehna sang berah lo chantir ula, kan leader awmna bial ngei atang hian mipui sorkar chu lo piang chhuak rawh se tiin vawiinah hian kan inau a ni. Tin vote thlak a pawimawh, ka lu a na fek fek a ka thlak peih lo emaw, a ka pum a na riai riai a ka tho chhuak peih lo te kha in lo ti mai mai ange, in vote kha a hlu nia aw. Hetianga vote thla tur hian ka message dawn te hi a van ngaihnawm tak em? A then chu a ram ka sawi chuan in chhui chhuak ang tih ka hlau a, a then chu ram pawn atanga rawn thlawk haw, foreign atanga rawn thlawk haw, Aizawl West chuan min vote tur liau liau rawn thlawk haw te an awm a ni. Vai ram atanga rawn haw te an awm, a then chu rawn haw mek, naktuk a rawn thleng tur te pawh an awm. Kan candidate pawn chutiang chu dawng ve ang. Thingtlang hmun hrang hrang atangin rawn haw khawm dawn. Chutih lai chuan chawlh hmuna mite, Luangmual a mite, Zotlang a mite chawnpui te, Rangva mual Sairang tanhril ka sawi seng lo, Tuiva mit heng veng zawng zawng leh ka sawi loh te pawh kha vote thlak vek turin ka sawm duh cheu a, he bial hi vote tlak hnem berna bialah lo tang se, tin he veng hi 180 deuh thawk zpm a lo vote tawh thin kan nih kha chhunzawm leh ila, 90 chantir ula. Zpm mla mai ni loin tunah chuan zpm sorkar vote chhuak tu ah lo tang ro kan ti duh a ni. Vawiin tlai chu ka kem chhuak deuh thuau mai a keimah hi. Engpawh ni se a tawpna atana ka sawi duh chu heng zawng zawng min thawhsak tu hi Pathian a ni. I hre reng ang u, a mawiah Pathian hming hi i lam mai loin Vawn hmuhna atana lam mai loin he rorelna, Zoram rorelna Pathian ram lo thleng rawh se kan tih hian kan campaign lai atangin kan thlen tir anga, kan campaign au hla atangin Pathian ram kan thlen tir anga, a takah kan ei ru lo ang kan tih kha mawi mai a sawi ni loin a takin kan chan tir anga, a tak takin Mizoramah hian He ram rorelnaah hian Pathian ram a thleng thei ang tih hi a taka ringtu ka ni a, chuvang chuan kan hma sorkar lo awm tur hi zpm sorkar a nih chuan kan tihhlawhtlin ngei theihna turin mipuite a vengtu-ah tang ula, kan sawi anga kan awm leh lo a nih chuan a chhuahchhan hmasatu-ah nangni kan party worker te leh he bial mipuite tang turin ka sawmin Sap tawng kan hmanga ka challenge duh tel cheu a ni. Vote kan duh lai tak tak chuan kan duh duh hi kan intiam mai a ni. In bialah hian in intiam ve em ka hre lo a, bial pakhat ka kal ka kal ngunna deuh bialah chuan e a ni maw kha nang Mawi ni ta se Mawi hei i number pawh ka save Mawi sorkar hna pek tur i hmu maw hei. An lo inti ni awm e. Campaign in kan zu kal a, kan zu campaign a, house to house campaign in a tiam lo tu zawk a min lo hau hrep mai a. Lung kan rem ang, kan dah nghet ang, kan transfer ang tih hi a lo tam em em a. Amaherawh chu heti lo zawng hian politics hi khelh thei anga Mahni party tih tum te kan hma lamah enge kan tih duh, engtin nge ram kaihhruai kan duh tih hmang hian kan party te hi inzuar ila. Pawisa kan pe cheu anga emaw, kan sem anga emaw lam ni lovin heng te hi chu a thaw a thawh chhuah tur thil a ni a, a lo thlawnak Mizoram budget ami sem ral tur thil a ni lo. Chuvang chuan thawhrim zuartu party kan ni a, Keini hi kan ka sawi fo thin a, kan fing ber lo, kan fel ber lo. Amaherawh chu tih that ber kan tum a, tih dik ber tum party kan ni kan ti a. Chutiang hmang chuan he ramah hian ram rorelna tha a thlen theihna turin kan kan candidate Pu TBC Lalvenchhunga hi Lo vote tling turin zaninah hian ka sawm nawn leh duh che u a ni. A tawpna tak takah chuan ram rorelna Pathian ram thleng rawh se tih kha a thlentir theitu chu Pathian tho a ni. Tawngtaina nen i au ang u. Pathian kan lama tan chuan hlawhtlinna kan chang thei ngei ang tih kan ring. Chutianga thlen theihna tur chuan Aizawl West Thuana zpm a ka lungrualpuite Tawngtaina nen lo tang tlat ula, tun hun rei lo te kan la neih chhung hian lo thawk rim bawk ula, Pathianin mal min sawm anga, kalphung thar mipui sorkar chu Kan nghak chhuak thuai tawh dawn e, ka lawm e. Inzavaiin chibai ul e. Hei keipawh Lengting bialah Pu F Rodingliana zpm candidate support khan khaw 20 ah zaiin ka zin a. Niminah han kan zo a Ngopa ah chuan nizanah vawiin program ka ngaih pawimawh vang hian ka rawn haw a chuanin tihian ka rawn tlang a ih Boruak a nuam em em a, Pathian a ropui a, vawiin hianin Pu TB Sil Venchhunga hi tling ngei se tih hi ka duh ve em em a, hna a thawk tha dawn hian ka hre lutuk a, chuvang chuanin enge ka rawn support ve bawk a ni tih kha ka rawn sawi duh a ni. Khawngaihin kan thu rei ta bawkin ka hria a, mahni thut hmunah khan ding ta ila, Pathian fak ila, true, Kohhran pawl hrang hrang la lam haw ngai lo te Pathian fakin Lam ila tha nge thei thei kha lam tual ti mai ila lo pan hnai ta ula. Hello mic hi pe hai deuh la please voice hi hello hello pe hai deuh la. Hello check one.